Hello hello Essie Vlogs channel ah ka lo lawm leh vek cheu a tun tum chu hei Marcus a vaccine lak a hun leh tawh a hei tho ve chiah a ni hi darkua a pel tawh a la nui vur vur zui ahh nimin piah khan sub center ah chuan an pe chhuak vek tawh a kan nang ve hman ta si lo a ih a ruala pek chhuah a nih thin avangin tun tum chu Durtlang lamah Synod Hospital lamah kan han la dawn a ni. Chuan aw hei kan han insiam ang a, vawiina kan hun hmanna ah te kan lo hruai dawn cheu a ni. Good morning Bawihte. Tun tum kan vaccine la tur chu ka inbuatsaih nasa mai a hei, nachhawkna pawh chi hnih ngawt pakhat zawk pek a lo harsat zawk takin eng emaw zawk zawk hi awlsam zawk beiseiin chi hnih ka lei a, chuan ih kan video hmasa a Min lo hrilh hriatna zarah hei Thrombophob gel pawh ka lei ve ta zan e. Inchungah ka lawm tak zet ania hetiang te ka lo la hre ngai lo a. Dolo drops kha ka pe thin a pek a har deuh hlek a chuvang chu nia. Hei vawiin chu ka thiannu Hruai a lo leng hlauh mai a, an hna lamah a day off ni ania. Andrew nen kan insiam chhungin naute min lo awih mut sak a chuan min puak tlang nghal sak lo lo dawn a hei a remchang khawp mai ih i hman tho chuan min lo zui ve mai la kan tia vaccine lakna lamah min kalpui dawn a nih hi a thlamuan thlak thin a nia. Sampul a ro lo hei ka insiam zo a naute hruaiin min puak tlang sak a amahna awi mu sia han inthlak thleng leh vel kha harh ka hlau a chuan taxi an ko mek a hei kan pathumin vawiin chu kan kal thei dawn hlauh a ni dawr kawtah kan lo nghak a. Bawngkawn pawh kan la lut tha thum lo a, ramhlun atangin traffic zam ah kan tang nghal der a hei. Traffic a zam rei lutuk a rawn harh hlawl mai, motor a insawi tawh si lo a, kan insawi loh deuh hlek hi chuan a harh zel a, kan inpawm thu luau mai alawm hei umm motor la kham lo lutuk umm a kawr hi umm thil hi ban ve zuk zuk tawh a. Ih a kawr hi Christy kan thiannu min pek ania a thar a ha ve ngei a ni hi vawiin chu vaccine a la dawn sia kawr thar nen chuan nine to nine to twelve months a ha a thawl deuh hlek a hei mahse darkar khat dawn chu kan chuang ta i ning tawh em pawite kan chuang rei tawh bawk si. Ke in kal ila chuan kan thleng hma deuh zawk mai thei a ni. I pa hi tla awm se khitah kan lo nghak ang. Chutah Andrew a thu a. Vawiin chu pentavalent vaccine a la dawn a, vawikhat chu an chiu dawn a. Aw vawiin hi inrinni a nia, inrinni hi chuan Bawngkawn lampang hi traffic a zam nasa thei lutuk a kan lo ngaihtuah tel miah lo a, two wheeler hlir a chhuak dun thin ka nia Andrew nen hian chu chu hei taxi ah kan chuang ngar ngar mai nih hi kan rilru a hmanhmawh tawh khawp mai. Ui dar khat a ri mai dawn. Sawi sawi bawi bawi in kan ham alawm le tiraw a hmui hi ti nasa teh nia blue corn zai kha ngaihnawm a ti lutuk a hei. Lo en ve tran. Blue corn ho kha maw zaithiam kan ti em asin. Traffic a zam rei lutuk a hei. La te kan ngaithla ta ringawt a nih hi. Bete an zaithiam i ti maw? A nu Felicia i te kha a nu Kim Kim i te a nu Tling i te kha an zai a. Lo en tan tan. Kha rawn ti leh tawh. Aw kan veng Ramhlun North atanga heti lai Bawngkawn traffic point thlen chhung hi a rei ngar ngar khawp mai a, darkar khat vel zen zawn kan thang a mahse helai hmun tlan pelh tawh chuan kan tlan tluang ang reng a damdawiin pawh hei kan thleng thuai dawn a ih Synod Hospital kawng hi kan lo ti lang ve hrim hrim duh a tilai kawng Hmuh ringawt pawha lungleng deuh deuh tur kha in awm ka ring a, a bikin heti lai hmuna nau nei te pawh kha in awm nual ka ring a, umm Synod Hospital hi chu tun hma atang tawhin ih hei nau neihna atan chuan mi tam tak te tana number one tawp a nia, an enkawlna nurse te nan enkawlna te leh doctor te thiam tak tak te an awm a, tin insenso pawh private hospital ai chuan a lo tlem zawk bawk a chung avang te chuan ih khawhla tak tak atang te pawhin an rawn pan vang vang thin a ni. Chuan keini pawh heti lai hmun hi vaccine lak nana kan han thlan na chhan chu ih insenso a tam lo a. Tuna Marcus a lak tur hi thla khat ah ni lo thla hnih leh a chanve a lak tur khami dose kha a ni a ih tun tum hian cheng zanga leh sawmnga vel kan seng a ahh a vaccine lakna man ngawr ngawr kha zanga vel a nia chuan vaccine card ah khan cheng sawmnga nge maw an lak tak kha lehkha chiang leh ta chiah lo a chutiang vel chu nia ahh a hmasa ber vaccine hmasa ber ah khan cheng sanghnih leh zanga an tiin ka hria a chuan a vawi thumna turah khan sanghnih leh zanga bawk a nia tun tumah hi chuan cheng zanga vel chauh kan seng a ni ih chauh kan han tihna chhan chu sub center ah te chuan a free tawp a nia a tha em em a. Mahse private hospital ah te chuan a first dose leh third dose phei kha chu sang sarih vel lai a nia an vaccine pek te an damdawi pek ang te kha chu in ang vek kher lo mahse ih a lak tur ngei ngei chin ang tal anga kha man tlawm zawk a hei keimahni te ang ban phak a khatianga a awm kha a tha ka ti em em a synod hospital hetianga ih kan han pan dawr dawr na chhan pawh hi nia chuan an vaccine pek hun hi. Ih Monday, Friday leh Saturday ah ania chuan nilai hi chu Frasers ah an pe a ni. Hnih a la ri lo a, dar hnih thleng an tiin ka hria a, chuan saw a pa nen an inpua a, hei hmun kan thleng tlai lo hlauh e. Aw aw pawi lo. Marcus Chiu zo chiah Ê khawngaih e La tlei lo deuh anih kha. A mut a chhuak tawh lutuk hei a meng tha thei tawh lo kan chiu zo chiah a. In kan thleng chiah a chuan a muhil tlang a hei taxi kan luh hma hma atang khan a muhil tan tawh khumah pawh ka mut ngam lo a harh ang tih ka hlau te ka la pawm char char mai hei. A muttui lutuk chuan Thrombophob gel kha ka hnawih sak nghal a, a bul velah ka hnawih sak a hei a ke ding lamah hian an chiu a, a hmasa ai kha chuan a tap rei lo deuh ih a hmasa kha chu vawi thum an vih avang khan hei an vih hmasak ber khan tap vak a, a dawt leh an vit leh a tap leh vawi thum nan vit leh kha phei kha chu a na khan tia ih a tap nasa tawp a chuan tun tum kha chu hei an chiu na room atang kan chhuah kha chuan a tap bang deuh hmak a chuan a muthilh chhuak tawh lutuk nen hei a mu tlang nghal daih a nih hi tun tum chu. Tih dan kan thiam deuh tawh zawk tur a ngai ang a vawi hnihna te ania. Chuan ti hian keipawh inthlak loin kan thutpui vang vang phawt ang a, a mut chhung zawng chu ka thutpui char char dawn. Toddlers Scholarship atangin hei thil kan dawng nawlh mai a, kan unbox nghal lo lo a ni tunah khan an rawn dah a, eng nge ni kan lo en ang. Toddlers Scholarship Diakkawn a intih ni hi hei. Ui an teh nu nalh reuh lutuk. Sika ha thei dawn. A changkang tawp tiraw. Hei a lian deuh a tuna tan chuan a tawk chiah dawn hi thlasik a. Umm kan van nuam em em. Hei a lum chi nem chi puan hi maw de nuam reuh lutuk. An dawm thar. Toddlers scholarship. Ui bawihte lo harh alo. Mawi dawn asin aw hei. A hmuh na tel tawk hei hi. Tun tum chu na ti vak lo ni maithei. Aw he thrombophob gel hi kan hmang tangkai lutuk a kan vlog hmasa vaccine kan lak hmasak ber na a he gel lei tura min lo hrilh tu te zawng zawng chungah khan lawmthu kan sawi duh a comment kha chhiar thlak chuan thrombophob gel tih kha a ni thla thup mai a hmang tangkai in lo tam hle aniang chuan he gel hi haw kawngah taxi ah khan kan inhnawih nghal a. Tuna ka hnawih ang tho hian pan tein an chiuna lai bul velah khan ka hnawih a, chuan ka kutah ka hnawih hmasa chin a, a hik deuh mem mem a, chu chuan hei an chiuna lai sa sa deuh hat hat tur te leh tlem a rawn na deuh tur pawh kha a ti dai ang a, ih an na lutuk tur te pawh a veng aniang tun tum chu hei Marcus-a pawh na a ti vak lo a ni a mal hi kan hmang tangkai khawp mai kan lawm lutuk e. Hlim tawp a mah chu na ti lo tawp a ni hian tih a vei lawh lawh mai. A na ti vak lo niang khawih kha maw? A hma kha chuan a ṭah vak vak kha. Tun ṭum chu na vak lo niang. Tunlai chu blue corn ngawr ngawr maw Marcus a pawn a la ti lutuk blue corn hla ho hi hei. A zung a mi a. Tunah khan a damdawi ka ei chhin a, ih kal pawl kha kan pek hmasak zawk hemi hi paracetamol tho a nia a kha fek a, a kha thlum fek a ni chu naute tan chuan a taste chu hei tui lo ve hle ang chuan hei hi ka lei tel tho a kha a zia zawk maithei ka tia en ruan. A va la min tem tir a, ui hei chu tui lo kha fuk a nih chu, pakhat kha chu a kha fek a hei chu kha fuk hei chu kan pe lo phawt ang ih kal pawl hi a zia tho a tunah khan a vawi hnih nan kan pe leh chiah darkar li danah kan pe a ni amah hi lo rih ve nelh tawh vang hian ih a pek tur zat kha ml khat lai pek a ngai tawh a si a harh nasa lutuk a kan invuan bet a hnute pe chunga. Pek kan tum a hnute lah a hne duh bawk si lo a thin a rim a mahse harsa deuhin kan inpe zo thei hram a ml khat vel chu a chhak thiam tawh a chhak zel bawk sia buai thlak lutuk. Puak puan tharin an awi mu ni hi hei. Tui ti lum tawh ila tha ang thlasik chhung chu maw tuilum hi dah reng ila kan zuk chiah lum zeuh ang a kha khan a vawt lutuk tur kha a ti zia ang a hei na ti tawh lo khawih pawn maw a hma ang a hma kha chuan ti hian kan ti ngam lo hrim hrim a a diaper han thlak bawk a a ip vek hi ning tawh a. Kan in per pawp pawp mai hei a na vak lo aniang a ke lam chu a pa hi a duh em em tawp mai ni en char char mai a hei a han chhaih vel a a in per awt awt a umm. Hei a in leng nasa lutuk a har a chhuak a hei a har a chhuak a a tal but but mai na ti lo nih hi aw. Zing dar nga leh chanve vel khan i kal pawlna chhawkna kha pek kan tum a, a duh ta miah lo a, i chhak a tum a, a chhak thei bawk si lo vel kha a thin a rim a, thaw te kha a cham a, ka tang lutuk a keimah kha ka hah vek a. Chuan nichin khan Dolo drops kan pe leh chin kha lo duh hlauh a chuan hei kan nufain kan meng ta reng a amah lah chu tlei leh phian lawi sia ih khawsik em em a nei lo a mah a pang hi lum ve ther ther a chu chu fimkhur thu hla ah na chawkna hi darkar li danah ka pe tho a ni. Khua kha a sik lo tirh a vaihte tlem chuan a pang a lum the the a. Aw dar nga leh chanve atang khan kan la meng char char a, timai la hei tunah hian dar ruk leh chanve vel a ni tawh a, nitina kan hun hman dan ang deuh tho chu nia zing dar nga atanga dar ruk inkar velah hian kan tho dun a, a diaper te ka thlak a, a chang chuan amah hi harh ngai miah lo a, mahse diaper thlak a ngaih vangin ka tho a diaper te ka thlak a chuan rei vak lo kan han inkawm a tuna kan awm ang khan. Chuan dar ruk leh chanve dar sarih chho velah hian a mut te chhuak leh tawh thin a tihian mutpui ka tum leh a tun tum chu hei tawng rut rut mai a sawi duh ngah lutuk a hei a mu lawk thei lo a umm dar sarih chho vela ka tih mut leh hnu hian dar kua ah te kan tho dun leh thin a ni mut hi a duh ang reng lutuk a a buai thlakna chu mutpui zel a ngai bawk sia mutpui loh chuan a mu nghet thei bawk si lo a chuvang chuan. kan mu rei thin a ni kan nufa hian. A dam tawh a nih hi umm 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 but but mai a khawsik a nei lo va nimin zan pawh kha kan mu tha ang reng a ih zan tir lamah khan tlem khan an chiau hiar leh deuh a chuan zing lamah a rawn pang chang leh deuh a chu deuh zawng chu a ni mai vaccine hmasa ai kha chuan hei a la na lo deuh zawk a ni hi tih zia khawp mai. Chuan heti lam mal ding lamah hian an chiu a hei heti lai hian khu a sen tat mai tlaiah khuan mahse a vung hran lo a a sa hem hem awm thin pawh kha a awm lo hei a tirah kha chuan a lum deuh hem hem a han khawih khan engtin mah a awm lo a ni hei tih zia khawp mai tun tum chu hei kan buai em em lo a nih hi. A pa hi a duh tawp a a en char char zel Andrew hi enge papa kha i hrilh a papa kha nge i hrilh a irhfiak leh ringawt irhfiak leh ringawt. A hlim deuh hlek hi chuan irhfiak nghal zel a mak tak tak na vak tawh lo ai hnawih tawh lo khawih pawhin an tin mah ti lo hei. Ning tan. A dam tawh maw? Dam tawh maw? A dam tawh maw? Aw vawiin chu Sunday a ni bawk a, chhungte an rawn leng khawm a, Marcus a rawn kan pah deuhin chu chu hei eitur te kan han order a, hei ka rawn tih lanna chhan chu ih an ni hian Sunday ah home delivery an ti thei a, in lo tangkai pui ve takin TM Delicacy an nia, an pizza hi tui kan ti lutuk a. Ih a tui in tih ve ka ring lo order ve ru Instagram ah pawh an awm. Lo liak hlup hlup mai a hmui kawk khan rim tui lutuk aih pakhat hi bacon and pepperoni nia pakhat hi chicken eng emaw ni ka chiang leh tawh lo. A va tlei khawr khawr ve a hei hi a va tlei khawr khawr ve a tunge pawm che kha pizza hi ve dawn si lo a hetah lo kal la thu rawh he treat tui chi hei hi kan lo pe ang. Vir rawh le. Ei ei lang lo i vir lai kha lang lo hetah lo kal la. Vir rawh le. Thu rawh le. Le. Phur leh tawh lutuk. Kha a bia che nia. A ngen deuh che aniang a ban uk uk dan che a. Papa in a pawm a papa in pawm pawm a tia Andrew bulah an thla hi muang tawp a thla hi muang em em a. Tunah chuan a kut tin kan lo nawt mam leh ang a, hei hi ni thum ni hnih dan velah te hian tih fo a ngai a, a kut tin hi a chhang chak reuh lutuk a, a hriam bawk sia a lo inham pelh leh thin a hmuh loh zeuh lai hian chuan a tawi lutuk ang tih ka hlau a, a khat tawkin ka hmaiah ka tat thin a, a bil tawka ka hriatin ka duh tawk thin a ni. Awi a inmusuk maw, i musuk ta maw, ka naute kha u aw aw kan ti ang aw. U aw aw kan ti ang a u aw aw u aw aw Jesus loves me this I know for the Bible tells me so little ones to him belong. Aw Marcus-a hi thla hnih a rawn nih chhoh thla hnih leh chanve vel atang khan ih daily routine ang reng hi ka neihpui thei a ih nitin kan tih dan ngaiin kan ti ve thei tawh a chu chu tukin a kan thawh hun ang dar nga dar ruk chho velah hian kan tho a a diaper ka thlak sak a a chang phei chuan a harh ngai miah lo a a diaper ka thlak lai hian ih rei vak lo khumah kan inkawm harh a hnute te ka pe a chuan kan mu tha leh a a pa office kal hun dar kua dar sawm chho velah hian kan nufa hian kan tho ve leh thin a chuan a chang phei chuan a la harh chiang bawk si lo ka thawh chuan a harh ang tih ka hlau bawk sia khum atang hian rem leh rem loin Kut inkai ngei a tawngtai a thlah hi ka duh thin sia Andrew hi khum atang hian rem leh rem loin invuanin tawngtai kan inthlah thin a chuan chhunah chuan ih darkar khat vel hi a lo berah darkar khat vel bak hi a la meng thei lo a a wake window hi la zim ang reng a chutiang chuan ih nap time an tih ang chi kha chhunah chhun mut ang hi vawili atanga vawi nga a nei a vawi khat a mutah hian a rei lo berah darkar chanve a mu chuan a rei berah darkar hnih tiang chuan ih vawili atanga vawi nga vel chhun a mu a chuan zanah hian dar 12 velah chauh hian khumah hian kan mutpui a a bak chu chu a mut pangai ang chuan a mu a ih. Dar 12 atanga dar ruk chu a mu tluan a, dar sawm thleng te pawh harh loin a mu thin a, darkar riat atanga darkar 11 vel te hi a mu tlang pap pap thin a ni. Mut hi a harsat vak lo a, thla khat vel bak kha zanah kan tlaivar pui lo a tih zia khawp mai hei. Mahse a mu nghet thei lo a, hetia chilh deuh bur hi ngai thin chhunah chuan. A khua chu a chik hluah lo ni hi tiraw tun tum chu amah hi a no ve deuh tawp a niang hei a rilru no ve deuh tawp ni min vang khan a la sa hem hem em khu an tihna lai chu a duh ve pep. Ni dangah kha chuan a vawi khat na kha chuan a lang si lo an chiu na lai kha tun tum chu a sen vek mai khaw. A mutui lutuk a, a mutui lutuk a kan naute kha, a mutui lutuk a, a duh te hi pawh a ping peng, a ping peng. Hei diaper thlak a hun alawm, an diaper thlak lawk ang. Khaw phakar reuh lutuk. Ka hnute tui a chik nasa lutuk a, a hne tha duh lo a saw a pain a pawm chhuak daih dawn a irhfiak a reh thei lo a. Aw Marcus-a a pain a pawm chhuak a, hei tlai lam a ni leh tawh a, ih tun tum chu vaccine kan lak hmasak tum ai khan kan awlsam ta phian a, ka eng to ka eng to ang em em in hei thil a ni leh lo a, ka lawm em em a chuan ih vawiin chhun ah vawiin ni leng deuh thawh in hei U Jasmine-in nau min rawn lak chhuak a. Kei pawh nizan kha ka mu tha chiah lo a, a dam loh vang pawh ni chuang loin nachhawkna kha darkar li dana pek chat chat ka duh sia alarm ka set a, khat leh chanve ah kan tho a, umm diaper te ka thlak a chuan tikhan ka meng leh deuh char char a nau tih mut leh tum khan chuan nga leh chanve ah ih nachhawkna kan inpe kha a tap nasa lutuk a, amah mut chhuak. bawk nen tlem khan a pang kha la lum nge mahse khawih khan temperature kha kan check a hei kan inchhawp vek a umm 98.7 chauh kha ania ih a khua chu sik chiah lo a ni chu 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 a nachhawkna ei a kha a kha deuh hlek a khami khan ih a fight nasa lutuk a a thawk te kha a cham lek lek a hei chhak a tum chhak thei si lo tui ti si lo kha. Kha khan min ti chau hnawk hei ka pawm bet a a tal nasa lutuk a a hrehawm tawp a chuan zingah khan dawlaw ah khan ka thlak leh ta daih a dawlaw drops hi chu a thlum sek a a kha nep deuh a ih a chhuak ve tho aniang chu tihian khawsik em em loin kan han awm thei a ah chuan thrombophob gel kha a lo tangkai khawp mai hei min rawn hrilh hriat zarah hei hi. Ih an injection zawh hlim khan a malah taxi kan haw lamah khan ka thiannu hruai nen khan kan hnawih nghal a chuan umm tlaiah khan inah te khan a mu a mu char char a chuan an thil bel te kha kan phelh hnuah hei hi kan hnawih leh a ih na pawh tih em em lo ni chu tun tum chu injection na a kha maw tikhan a zanah kha chuan. Mut dawnah te khan a inleng nghal but but a, a in a khumah khan a per awt awt a, a hma kha chuan a ti che tha ngam lo a amah pawh khan tun tum chu na vak lo a nih hmel chuan aw tun tum vlog chu tikhan lo duh tawk ta phawt ila vaccine. A vawi thumna hi a hah a vawi thumna tur hi ih vawi thum an chiu leh dawn a nih hmel a ka huphurh tun atangin ka lo huphurh lawk a mahse hei Pathian zarah tih dan te kan zei chho ve zel a vawi khatna ai thlawt kha chuan ih lo inralrin dan tur te pawh kan hrethiam chho ve zel a. Ih a vawi thumna pawh huphurh viau mai ila Pathian zarah tawngtaina nen kan ti ve nawk nawk thei zel zawnin a lang chuan aw ih ka video ih min lo en sak tute zawng zawng chungah lawmthu ka sawi duh a tihian video lo duh tawk leh ta phawt mai ila chuan vlog dawt leh ah khan inhmu leh thuai dawn nia bye bye.